RK Renthlei channel chhungkua te in za in chibai kan buk a che u. Kan hriat theuh angin kan tunlai khawvel chu hmun tin maiah buaina ral lian hrang mek zel a, eng ramah mai pawh hian ram awm hle hle an awm tawh lo ni hian a lang a. Hmalam an pan zel a, buaina thlen tir hun an nghak emawni aw tih mai turin chutiang chuan khawvel politics lamah ni se intlansiak reng rengin hun kan hmang a ni a. Chutih lai kara khawvel mitena tunlai chanchin thar chunglai tunlai chanchin ngaithla a, eng ramah chuan eng nge thleng, tute ramah chuan nge buaina awm tia kan beng kan dawh hun laia Pathian thu lam han sawi pawh hi kawng leh lamah chuan a inthlahrung awm em em mai a, mite beng pawh a tla lo hle in kan hria a ni. Amaherawh chu tunlai chanchin ringawt mai ngaithla leh ngaihsaka ngaihtuah kan awm hian Pathian lamah kan inthlah dah palh thei bawk a, Chuvangin ringtutena kan beisei ber chu vanram kai a nia. He kan khawvel buaina chu buai tur renga awm kan nia. Setana he khawvela rawn luh atang khan buai tur buaina ram kan tih fo thin, lungngaihna, ṭahna, inthenna ram kan tih kha a ni hrim hrim a. Chuvangin lungngaihna awm tawh lohna hmun van chanchin pawh kan hriat phah a ngai ve reng bawk a ni. Chuvangin vawiinniah hian. Isua Krista a lo kal leh dawn a, enge thil thleng tur kan video hnunung bera kan sawi tak ang khan khami chhunzawmna ang reng kha vawiinniah hian kan rawn buatsaih chhunzawm leh dawn a ni. A pawimawh khawp mai dawn a, vawiinnia kan zirlai zir phei hi chu mi tam tak tena buaina an neih thin, inhnialna pawh chawk chhuak fo thin a ni a. Chuvangin thinlung thianghlim tak leh rilru tawngtaina nena ngaithla leh turin kan sawm tak meuh meuh cheu a ni. Vawinia kan chanchin ngaihthlak tur chu Soon Coming Sunday Law tih a ni a. Sunday Law lo thleng thuai tur hriattirna kan sawi tur te hi kan beisei ai a khirh viau mai thei a. Chu ai pawh chuan a sawi nghing dawt mai thei bawk che a ni. Mahse, Bible-a mi tih ziak a nih chuan kan pawm tur a ni a, Bible-a mi tih ziak a nih loh erawh chuan kan tan a ni lo, kan ti ngam tur a ni. Sakawlh pahnihna, United State of America chungchang kan chhiar chhunzawm ang. Thupuan bung 13 chang 11 ah ti hian kan hmu a, Beram no ki ang ki pahnih a nei a, dragon tawngin a tawng a, a ti a ni. Dragon tawnga a tawng tih chu eng nge awmzia? Engtin nge USA chu dragon tawngin a tawng thei ang? Kan hriat theuh angin dragon in a entir chu Setana a ni a. Setana chuan a thil tih theihna chu tihluihna hmangin a lantir thin a, Pathian fate tih duh dah nan chu chu Pathian tumah tilui ve ngai lo tu kalh tlat a ni. Chu chuan enge entir kan tih chuan USA hian a rilru put thlakin zalenna ram kha tihluihna hmangtu a lo ni tawh ang. Chu chuan enge an ang? Engtin nge USA chu Dragon angin a tawng thei ang? A rawn chet dan tur chi liin han thlir ila. Pakhatna, USA chuan tihluihna leh lalna a rawn hmang ang. Sakawlh hmasa ang chiahin thupuan bung 13 chang 12 ah Sakawlh hmasa thuneihna zawng zawng kha a hmang a. Sakawlh hmasa Papal Rome ang chiah khan USA hian a thupek zawm tir nan tihluihna leh lalna thuneihna a rawn hmang ve ang. Pahnihna, USA hian khawvel pum hi sakawlh hmasa Papacy chu chibai a la buk tir ang. Thubuan bung 13 chang 12 tawp lamah lei leh a chhunga awm zawng zawng te chu sakawlh hmasa zawk thihpui khawp hial tura hliam dam leh chu chibai a buk tir a tih kan hmu ni. Heta thil chiang tak mai kan hmuh chu khawvel tawpna thlen tirtu tur chu chibai bukna a ni. Mitin ten mahni tan theuh thutlukna kan siam a la tul ang. Isua nge kan zawm dawn a, dan bawh chhepa thu tih hi a ni. Bible-in chiang taka a lo sawi papacy hi. Tuna Pope-in a thupui ber chu khawvel hi pumkhat a siam a ni. Roman Catholic nena kut insuihkhawm turin dan a la siam ang. Ringtu dik tak Pathian thupek zawmtute chu buaina siamtu tia puh an la ni ang. Pathian thu ngai pawimawh lo tiin an puh ang. Bible-a hrilhlawkna zawng zawng te hi an thleng famkim mek zel a, hei pawh hi rei lovah a la thleng ngei dawn a ni. Papacy lo chhuah dan te, chawlhni thlak danglam te, Daniel-a bunghnia lalram lo ding chhuak leh tlu chungchang kum 2500 hma lama a lo sawi tawh Pathian chauh hma lam hun hre theia chuan a lo sawi tawh a, a thleng dik zel a ni. Ti hian a ti, Johana bung 14 chang 24 ah, Tunah a lo thlen hma hian ka hrilh lawk che u hi, a lo thlen hunin in ring ang. Pathumna, USA chuan sakawlh hmasa lem a siam anga chu chu papacy a ni. Thupuan bung 13 chang 14, Leia awmte hnenah sakawlh khandei hliam hnu ladama chawimawi nan ama lem an siam tur a ni. Tiin. Engtin nge America chuan sakawlh hmasa zawk lem chu a siam ang? He sakawlh hmasa lem tih hi kan hriatthiam theih nan sakawlh hmasa zawk chanchin kan hriatthiam a ngai a ni. Chu chu history atang hian a fiah em em a lo en ta ila. Middle Ages hun lai khan Roman Catholic chuan sawrhkarna hmangin tihluihna a hmang thin a. US hian chutiang chiah chu a rawn ti ve leh dawn a ni. USA kohhran awmte chu hrui khat vuanin chibai bukna hrui khat vuana kaltir an tum ang. Tichuan, kohhran chu sawrkhar nen an lo pumkhat tawh ang a, sakawlh hmasa lem siam tur chuan ke a pen tawh dawn a ni. Chibai bukna dan siama tihluihna a mihringte nawr luih hi Pathian dan kalh a ni a, tin, America dan pui kalh a ni bawk a ni. America hi Freedom of Religions tih a ni a. Chu chu mi tam tak tan damna a nih fo chhan pawh a ni. Palina, US hian tihhlum theihna thupek a la chhuang, thupuan bung 13 chang 15. Tin, sakawlh lem chu a tawng theihna tur leh sakawlh lem chibai buk lo apiang a tihhlum tir theihna turin sakawlh lem hnenah chuan Thawkna pek phal a ni. Sakhaw tin tana zalenna ram US ni thin kha tihluihna hmangtu a lo ni tawh dawn a ni. Chu chu engtin nge a nih theih tih tunah hian kan zir dawn a ni. Kohhran chu Thlarau Thianghlim kaihhruaina hnuaia din ni mah se, Police chakna khar a ni ang. A duh anga ti lo te chuan sawiselna awm miah lova thah an ni ang. Ani chuan enge he sakhuana dan chu ni ta ang? Mipuite chu enge ti turin an ti ang? Thupuan bung 13 chang 60 ah. Tin, mi zawng zawng a lian a tein, a hausa retheiin, bawi leh bawi lo pawh an kut ding lamah emaw, an chalah emaw chhinchhiahna a neih tir hlawm a. An titi tur chu sakawlh chhinchhiahna neih tir a ni. Chu chu Pathian hmangaihna khat chuan hriain thuchah hmanhmawh tak mai min pe a ni. Thupuan bung 14 chang khua chang sawm. Tin, vantirhkoh dang a pathumna chuan aw ring takin tu pawhin sakawlh leh a lem chibai bukin an chalah emaw an kutah emaw chhinchhiahna an neih chuan chumi te ngei chuan Pathian thinurna uain A thinurna nova engmah pawh lova siam chu an ang. Enge sakawlh chhinchhiahna chu ni ta ang? He thupui hi mi tam tak te buaipui a ni tawh thin a. Nun ti danglam thak thei khawpa video tha te pawh siam a ni tawh thin a ni. Kan hriat theuh angin he chhinchhiahna hi chibai bukna a ni. Bible chuan chiang takin ti hian a lo sawi a. Ka chawlhni Sabbath te serh ula, Kei leh nangni inkara chhinchhiahna a ni ang. Lalpa, in Pathian chu ka ni tih in hriat theihna a ni dawn nia ka ti a. Sabbath hi Pathian dan thianghlima a palina a ni a. Chu chu thupek zinga siamtu a nihna tilangtu a ni. He Sabbath hi mi zawng zawng tan thil siam hun laia din a ni tawh a. Juda hnam lo pian chhuah hma daih a ni. Genesis bung hnih chang thumah kan hmu thei a ni. Bible chuan dan bawhchhepa chungchang a lo hrilh lawk a, chu chu kan hriat angin Roman Catholic a ni a, sawrkharna nena inkawp tlat a ni a. Daniel-a bung sarih chang 25. Sabbath chawlhni Pathian dan zinga hun pawimawhna sawi telna awm chhun chu Sunday-ah a thlak ta hmiah mai a ni. Chu chu AD 336 Council of Laodicea khan a thlak a ni. Pathian dan hi tuman tih danglam theihna tura thil tih theihna kan nei lo tih chu kan hre theuh a. A chhan chu Pathian hmuh nge sawi leh kut tang ngeia ziak a ni. Psalm 84 chang 34 ah, Ka thuthlung chu ka bawh chhe lovang a, ka hnuaia thu chhuak chu ka ti danglam hek lovang. Pathian chuan a thuthlung a dan chu a thlak lo va ni tih chiang takin tah hian kan hmu thei a ni. Hunte thlak a tum a tih hi history atang chiang takin kan hmu thei a. Chu chu Roman Catholic te chuan chapo takin ti hian anmahni thlak a nih zia an puang dum dum mai a ni. Zawhna, Engni hi nge chawlhni Sabbath? Chhanna, Saturday inrinni hi chawlhni Sabbath a ni. Zawhna, Engvangin nge Saturday aia Sunday kan serh? Chhanna, Saturday aia Sunday kan serh chhan kan serh chhan chu Catholic chuan AD 336 khan Saturday thianghlimna puithuna zawng zawng chu Sunday ah a sawn tawh a ni. Roman Catholic te chuan Sunday serna hi anmahni thil tih theihna lantir nan leh a mite chhinchhiah nan a ni tiin an puang reng mai a ni. Saturday Sabbath ni aia Sunday Sabbath serh luih hi sakawlh chhinchhiahna a ni. Hei hian Pathian thu zirtirna aiin mihring zirtirna an ngai pawimawh zawk tih an lantir a ni. Mahse tunah hian tuman sakawlh chhinchhiahna an la nei lo. Mahse, nakin lawkah an la dawng ang. Chu chu Sunday serh luih tirna dan an siam hunah a ni. Mahse, hei hi thah theihna thupek chhuah hma a ni ang. Economic boycott hman a la ni ang. Chu chu sumdawnna lama kohhran leh sawrkhar a tan rual theihna turin a ni ang. Thupuan mung 13 chang 17. Chhinchhiahna, sakawlh hming emaw, a hming number emaw nei te chauh lo chuan Tuman engmah an an lei leh an hralh thei loh nan. Heta chiah tak an hmuh chu sakawlh number emaw a chhinchhian emaw nei lo tute chu nakinah chuan engmah an hralh thei lo vang a, engmah an zawr thei lo bawk dawn ni. Mahse, tumah bumin i awm lo vang u. Sakawlh chhinchhiahna chu thil khawih theih a ni lo. Barcode te, tattoo te, microchip ang te hi a ni lo va ni. Bible in chiang takin a sawi a, he chhinchhiahna hi kan thlukna siamah a innghat dawn a ni. Chu chu Pathian Pathianin khawvel tana a rorel dan pawh a ni reng a ni. Anih chuan engtin nge chu chhinchhiahna chu an chang ang? Tu pawhin sakawlh leh a lem chibai bukin an chalah emaw an kutah emaw chhinchhiahna an neih chuan thupuan hi entirna hlir a khat a ni a. Chuvangin amah Bible vek hi hrilhfiah tir kan rem ti tur a ni. Kan chal hi thutlukna kan siamna a ni a. Exodus bung 13 chang kua Lalpa dan chu inka awm reng theih nan in kutah in tan chhinchhiahna leh in mit inkarah hian hriat rengna tur a ni ang. Chhinchhiahna chu kan chal atang kan dawng dawn a nih chu. Mi tu pawhin Bible zirtirna aia Sunday serh tura thutlukna a siamin sakawlh chhinchhiahna a dawng dawn a ni. Bumin an awm tihna a ni ang. Kut hi hnathawh entirna a ni a. I kut in tih tur a hmuh apiang chu theihtawpin ti rawh. Sunday hi a thianghlim emaw tia Kan hnathawh te kan chawl a, mi tam zawk te kan zui a nih chuan tih duh dana a kan tel ve loh chuan chung mite chu Sabbath dik lo an ring mai ni lovin an thil tiin an lantir avangin an chalah leh an kutah sakawlh chhinchhiahna chu an nei a ni. Anmahni thutlukna ngeiin serh lui turin an inti a, tichuan anmahni thutlukna ngeiin an hnathawh te an chawlhsan avangin Chung mite chuan sakawlh number, sakawlh chhinchhiahna an chang tihna a ni. Ka sawi nawn leh ang, sakawlh chhinchhiahna hi thutlukna kan siam atangin dawn a ni dawn a ni. Engtin nge US religion-a zalenna zalenna nei eng pawl pawh lenna ah hian chutiang dan chu a siam theih siam a nih thei ang? Thian duh tak chu chu hmanah pawh an lo ti tawh a ni. Mi tam tak te chuan in la hriat ka ring. Sunday ah zu dawr pui tak tak te, zu dawr lian te, dawr tam tak te pawh tih luihna a khar tir an ni tawh a ni. Chu chu sawrkhar leh kohhran sakhuana hmasawn nana tih a lo ni tawh thin a ni. Tunah President te hian chibai bukna dan hi an siam fel fek tawh a, chu chu an First Amendment a ni. Vatican Papacy hian chutiang tih theihna power chu a nei reng em? Khawvela milian leh ropui zawng zawng te hian Pope hian eng pawh sawi sela Amen tih pui turin an inring vek a ni. Bible hrilhlawkna te hi an thleng dik mek zel a, hei pawh hi a lo thleng tep tawh a ni. Thupuan 13 chang thumah. Nimahsela a thihpui khawp hial tura hliam chu a dam ta a, tichuan leia mi zawng zawngin sakawlh chu mak an ti a, an zui a. Pope hian a thil tum chu a hria a. Ti hian a ti. Kohhrana awm hranna hi thil ve reng tur leh kan kiansan theih loh a ni tih hi pawm theih a ni lo. A chhan chu awm hranna hian Krista chu Krista taksa hliamna tak a neih tir a ni. Chu chu khawvela hriat tir tura koh kan ni tiin a sawi a ni. Heta harsatna awm ta chu Pope hian inpumkhatna dik lo a huaihawt mek a ni. Krista thupek zawmna lama inpumkhatna a ni lo. Eng pawh USA in a sawi chu hnial a ni ngai lo. Khawvel ram ropui ber a nih angin nakin lawkah chuan Papacy nen inzawm tura tihluihna dan a siam ang. Engtin nge a lo thlen ang? Bible in chiang takin a lo sawi lawk a. Mahse, thil thlengah hian kan fimkhur a ngai em em bawk a ni. Tunlai virus avangin pandemic te a awm a, tichuan economic lamah a tla chhe em em a khawvel chu. Tichuan indona te a awm a, nuclear lama intlansiakna te inelna a awm a. Tichuan he kan khawvel chu bawlhhlawhna hlir leh chhiatna hlirin a khat ta a ni. Tin, mitin te hian bank leh internet hmangin kan sum che vel hriat theihna turin sawrkharah a inthlung lut fek a ni. Tu nge sawrkhar dana thil tia, tuin nge thil ti lo tih hi internet atang mitin te hi an chhui chhuak thei vek tawh a ni. Mahse, heng te hi sakawlh chhinchhiahna an ni lo. Kan thuthlukna siam a innghat tur a ni. Pathian chawlhni dik serh nge serh loh a ni mai. Engtin nge Kristian te he bumnaah hian pumin kan awm thei ang? Mathaia, bung 24, chang 24 ah. Krista derte leh zawlnei derte an lo chhuak dawn si a, chung chuan theih ang sela thlante meuh pawh an tih der theih nan chhinchhiahna leh thil mak ropui takte an ti ang. Hetah hianin Satan leh a hote chuan thlante meuh pawh tih tluk theihna tur khawpin thil mak ropui tak an la ti dawn a ni. Setana chuan Pathian fate tih tluk nan thil mak ropui tak a lo rawn hmang dawn a ni. Bible-in engkim mai hi chiang takin a lo sawi a ni. Chu chu Bible engtin nge a lo sawi ngun takin i lo ngaithla leh teh ang. Thupuan bung 13, chang 13 atanga chang 13 leh 14. Tin, mihring mit hmuah van atanga leia mei tlak tir thei khawp hialin thil mak ropui tak a ti thin. Sakawlh mit hmuah thil mak ti tura thu a hmuh. Chung thil mak avang chuan leia awmte chu a bum bawk a. Hei hian hartharna suak a rawn thlen tir ang a, chu chu khawvela a darh zau anga mi tam tak te chu dawi mutin an awm ang. Thupuan bung 60 chang 14 ah kan hmu leh a. Ramhuai thlarau thil mak ti thin an ni. Anni chu Pathian engkim ti thei a ni ropuia indona hruai khawm turin khawvel zawng zawnga Lal te hnenah an kal a, a ti bawk a ni. He huna thil thleng tur hi a rapthlak tak zet dawn a ni. Setana leh a hote chuan an then tak an hmangaih te angin an la rawn inlar ang. Korin thawnhnih bung 11 chang 14 ah. Chu chu a mak lo ve, Setana meuh pawh eng tirh kovah a insiam chawp si thin a. Hei hian Krista anga a rawn insiam tur entirna a ni a. Setana a hman tur, hun tawp dawna a hman tur chu thlarau biakna a ni. He thlarau biakna a hman tur hi a rapthlak dawn a, hei hian ringtu dika inchhal tam tak te pawh a bum dawn a ni. Thih hnua nung la awm tlat anga inzirtirna te chu chuan mi tam tak a bum dawn a ni. Tunah hian bumin kan awm mek tawh a. Kan thih hnu hian thi ve thei lo hrem hmunah kal emaw, mei dil tlai emaw, vanram kai emaw awmah kan ngai a. Khawr chhungte kan inhnemnaah pawh tap tap tawh chu tunah vanah awmah a lo thlir tawh chu khawngaih zawk tawh chu ti tein kan inzirtir thin a lo nih kha. Chu chu mi tam tak a bumna tur a ni. Bible chuan he zirtirna hi a pawmpui lova Bible a awm lo a ni bawk a ni. Mitthi te chu Krista lo kal leh hma chu an thi a ni mai. Nuna nei an awm tawh lova, che thei engmah awm tawh lo a ni. Krista lo kal leh hunah Krista mi thianghlim te chu tih danglamin an awm mai dawn a ni. Thih hnua thlarau nung la awm anga ring tlata bum te hian an chhungte, an thiante, an mi ngainat zawngte thlarau hmanga bum an ni ang. Zirtirtute leh pastor te hetiang te hmang hian thlarau nung awm tlat anga ring te hi bum chhunzawm zel an la ni dawn a ni. Chung chu ramhuai te chuan chung mite ang chuan an rawn inlar dawn a ni. Sabbath serhna hi a tul tawh lo ve tiin Sunday kan serh tawh zawk tur a ni. Hei hi Pathian hnen atanga thu kan dawn a ni tiin an unaute hnenah ramhuaite chuan an la rawn sawi dawn a ni. Chu mai ni lovin Krista angin Setana chu a la rawn kal dawn a ni. Mathaia bung 24 chang 23 atang hnih lia Krista der tih kan sawi tawh kha. Engtin nge he bumna atang hian kan inthiar filim thei ang? Pakhatna, Bible kan hriat a ngai a ni. Isaiah bungriat chang 20. Dan thu leh hriattirna thu rawn tur a ni, tiin chumi thu ang zela an sawi loh chuan an tan khua reng reng a var thuai dawn lo a ni. Engkim hi Bible nen kan en dik zel tur a ni. Bible a mi tih ziak a nih chuan kan pawm tur a ni a, a nih loh erawh chuan kan tan a ni lo kan ti ngam tur a ni. Isua ringtute chuan Isua lo kal leh hunah lei hi a rawn rap dawn lo tih kan hre theuh tur a ni. Boruakah amah kan tawk dawn a ni. Chuan Pathian dan hi chatuan a danglam thei lo va ni tih hi kan pawm bawk tur a ni. Pahnihna, Pathian thupekte kan zawm vek tur a ni. Chung zingah chuan an ni sarihna Sabbath pawh telin Thupuan, bung 14, chang 20, chang 12. Mi thianghlim, Pathian thupek awitute leh Isua zuitu rinawmte tan hetah hian chhel a tul zia a lang. Tichuan, chu aia la pawimawh leh zawk chu enge tih chuan Isua nen kan inzawm tlat tur a ni. Johana bung 15, chang nga ah. Kei grep hrui chu ka ni. Nangni a pengte chu in ni. Tu pawh keimah awm reng a, kei pawh ama ka awm rengna chu. Chu mi chu tam takin a rah thin, keimah lovin engmah in ti thei si lo. Tawngtai te, Bible chhiar te, Bible zir te leh sharing kan nei te hian Pathian nena kan inkar kan ti chak zek a lo ni. Ani chu Chatuana nunna kawng a ni si a. Setana leh a hote chuan mite tih boral a an awm theihna turin theihtawp an chhuah a, hna an thawk mek a, van tirhkohte chu vana van tirhkohte pawh thlarau boral mek te ṭampui turin an awm reng a ni. Van tirhkoh pathumte hmang hian Pathianin khawvel mihringte min ngaihsak zia an lantir a ni. Chu thuchah chu Pathian mite hmangin khawvel ram tina ram mei kang ang maia puan tur a ni. Matthai bung 24 chang 14. Tin, he ram chanchin tha hi hnam zawng zawng hriattirna turin khawvel zawng zawngah hrilhin a awm ang. Chumi zoah chuan tawpna chu a lo thleng ang. Hun tawp a mite hian thudik chu kan hre vek tur a ni. Tuman chhuan lam an siam thei lovang. Pathian Sabbath dik chu khawvelah hian tih lan nawn leh a ni ang a. Nakin lawkah chuan Pathian chawlhni dik serhtute chu buaina siamtu a puh an la ni ang. Mahse kan zir tak angin Krista chu a vantir kohte nen a mite lam turin a rawn kir leh ang a. A engah chuan misualte chu tih boralin an awm ang a, Pathian fate chu chhandamin an awm ve thung dawn a ni. Thian duh tak, nang pawh Pathian tana rinawmte zingah i tel ve thei asin. Krista chu vanah i tawk ve thei a, vanram thlengin i zui ve thei asin. Mahse chumi tur chuan thutlukna i siam a tul a ni. Hei hi lo en teh, khawvelin a mamawh berte chu heng mite hi an ni. An thinlunga dikna leh felna awm, lei leh hralh mai mai thei ve loh. A hming avanga hei hi sual a ni ti ngam te, a ngaihtuahna pawh hriau anga dik taka kal tlang thin. Van pawh chim dawn se thudik avanga ding ngam Pathianin heng mite hi tunah hian a zawng mek a ni. Heta ding thei tur chuan kan insiam thar a ngai a, chu hna chu kan thinlung atanga kan thawh a ngai a ni. Kan thinlung atanga siam thar hna kan thawh tan a ngai a ni. Tichuan Isua Krista hi kan thinlunga siam thana hna thawk tura roreltua kan sawm ngam a ngai bawk a ni. A duh loh zawng apiang kan paih zel tur a ni. Johana, Johana bungkhat chang 12. Nimahsela, amah lawm apiang chu an hnenah Pathian fate nih theihna tur a pe a, a pe. A hming ringtute chu amah lawmtu kan nih a ngai ni. Pathian chhinchhiahna nei tura thutlukna i siam a nih chuan Pathian dan thupek te hi zawm vek ang che. Chu chu kawng awm chhun a ni. Min leitu hian a tan kan rinawmna lantir nan thupek sawm chiah min pe a. A thu ang taka kan awm hian amah chu kan hmangaih a ni tih kan lantirin a hre zual thin a ni. Pathian tana rinawma a chhiahhlawh, a chhinchhiahna dawng ngei tura thutlukna i siam a nih chuan comment section lamah Lalpa i tan ka ding zel ang i lo ti dawn a nia, Lalpan malsawm che rawh se. Amen.